Awle tun tumah hianin hmeichhe ngalthuam pathum te tih kan sawi dawn a, pakhatna atangin kan sawi chho nghal mawp mawp ang a. Hmeichhia hian ralthuam kan tih hianin mipa hneh theih nana ralthuam kha ni mai ang a, a pakhatna leh an hman common em em, a hmang thin ten an hman common em common em em chu hei hi ni. Mittui hi Hmeichhia hianin ralthuam atan an hmang ve thei thin a, tah chuan hmeichhia zawng zawng kei chu ka ni ve ngai lo i ti a ni maithei a, amaherawhchu hmeichhia zawng zawng sawi na a ni lo a, hmeichhia mipa hneh nana ralthuam hmang thinah chuan mittui hian hmang tangkai em em mai a ni. Khami mipa hneh nan kan tih khan an tha lo zawng a ni lovin a thil tha zawng pawh ni ta se, mipa hneh theitu te pawh niang chu mittui hi tangkai em em mai a, engvangin nge mittui hi tangkai kan tih chuanin Mipa in nih loh chuan min hrethiam lo mai thei a, amaherawh chu mipa rilru tha pangai leh mipa fel pangai chuanin hmeichhe mittui an hmuh hianin hmeichhia an ṭah hian aniang chu ṭap kan tih leh mittui tla hi inang lo deuh a, ṭap hi chu dan a dang leh deuh a, mittui tla hi a dan a dang leh a, mittui a han tlak hi chuanin chhungril aṭanga na tak aṭanga rawn chhuak a ni a, ṭap pawh ni tho laiin a amaherawh chu sawi tur ang khan mittui tla hi kan hmang thiam em em mai a, hmeichhe ṭhenkhat hmeichhe sual deuh phei chuanin an a hman ṭangkai takah hian an hmang ta tin. Hmang tangkai kher lo ah pawh hmeichhia an mittui a tlak tawh chuan mipa hi an nem hma em em mai a ni. Chu chu engvang nge kan tih chuanin hriat turah chuan Pathian ina mipa leh hmeichhia siam danah hianin mipa chu mipa hmeichhia aia chungnung zawka a siamna lai hi a awm a. Chu chu engah te nge lo lan thin kan tih chuanin mahni induh tawkna hei mipa kan nih chuan mahni thuduhna te mahni inrinzawhna te lo awm a. Tin hmeichhia kan nih chuanin mipa aia innghahna te a awm a. Hmeichhia mipa a innghat lem lo mahnia ih nge ni independent deuha awm an awm kha chuan khang kha chu khawi lai hmunah emaw chuan an lo awm mai thei a, amaherawh chu a nawlpui mipa hmeichhe mi zeh hi mipa a va innghahna a awm avang hian mipa pawh hian hmeichhia chu nge ni kan enkawl tur ke mahni kut zal ni tur a ngaihna hi automatic hian Pathian hian kan thinlungah hian a dah a ni. Chu chu ah a nih vangin hmeichhia kan ngaihzawng te kher lo pawh kan thian tha te pawh ni ta se an mittui a tlak tawh chuan khawngaihna leh Kha mi a va beina kha a awm ta a ni. Chu chu hmeichhia hian an hmang thiam em em mai a, chu chu ka rawn sawi ka rawn sawi ta. Chutah chiah chuanin hmeichhe sual leh hmeichhe sual lo an awm ta. Hmeichhe sual chuanin kha mittuia kha a hman tangkai thiam phei chuan mipa chelh bet tlat nan te, a duh duh tih tir nan te a hmang thiam em em mai a. Chu chu mipa ten kan hriat a ngaiin ka hria. Hei ka video ah hian hmeichhe tan hian kan sawi hnem a, mipa tan rawn sawi ve tawh rawh tih te hi a awm thin a. Chu chu mipa tan tun tum hi chu mipa tan a ni leh zual bik a. Chutah chuan i kawppui ah Ti mai ang khang kha mittui han tla mai thin leh in i hmu a mittui ti tla thin a nih chuanin kha mi kha kha mi khan a hnehna che kha a hneh theihna che kha a sang zual ang ka tihna a ni chu. Chuvang chu mipa hneh nan te pawh tangkai khawp mai a, eng pawh ni se kan sawi kual duah lo anga hmeichhia ina mipa an hneh theihna hmanrua an hmanrua tha ber mai pakhat tha tha ber te zinga mi pakhat chu mittui hi a ni. Awle pahnihna chuanin mahni intih khawngaih thlak hi hmeichhia hian an hmang thiam em em mai bawk a. Hmeichhia hi hei tlangpuiin mahni intih khawngaih thlak kan tih kha chuan sawi piah vak pawh ngai lo va, eng dinhmunah pawh ni se intih khawngaih thlak hi maw a tha alawm, keini chu chuti kha ti a ti a, intih khawngaih thlak hi Mipa hneh nana hmanraw tha tak mai hmeichhia hian hman thin a ni. Chutiang chu i kawppui khan a hman ngai lo a, chapo ve deuh lah tak mai maw? Aa, meng pride eng ah ve tak anga a tih kha chuanin kha mi dinhmunah khan hmeichhia khan nangmah kha hneh a tum lem lo che, i kalsawn pawh ni la pawi a ti lem lo tih na a ni thei a. Amaherawh chu amah a intih khawngaihthlak a, khatiang a tha alawm tih zawnga hei mahni intih khawngaihthlakna ang boruak A rawn siam vat chuanin kha hmeichhia khan nangmah kha hneh che duh ni tih kha i hre thei dawn a ni. Chu chu thil tha lampang zawng a ni a, a tha lo lampang zawng pawn ti mai ang maw, thil tha lampang zawng a ni a ka tih awmzia chu, chu chu hmeichhia in engtin nge keimah hi min hneh a tum em le tih i hriat theihna tur mipa tan a ni a. Amah a intih khawngaihthlak a, an khawsak dinhmun emaw, a chhungkaw background ni emaw, sum leh pai ni emaw, a mizia ni emaw, mahni intih khawngaihthlak, mahni indah hniamna boruak a rawn siam vat chuan nangmah kha hneh a duh che tih kha i hre thei dawn a ni. Tin chutiang chiah chuan hmeichhe tam tak hianin mipa hi mahni intih khawngaihthlakna hmang hian hneh an tum thin a, an ral thuam tha tak mai a ni a, chu chu mipa tam takin an hre lo va, hmeichhia an intih khawngaihthlak hian a tak tak emaw kan ti vek thin a, thudik kara dawt deuh te thenkhat chuan an sawi thin. Thudik karah khan dawt an han zep pa tikhan mahni intih khawngaihthlakin mipa hian tak tak emaw kan lo ti vek thin a, khawngaihna hi lo piang hma em em mai a, Point one, point number one a kan sawi ang khanin hmeichhia chu kan kut zal, kan enkawl tur ang ngaihna hi lo awm thin a. Mahni ai naupang, mahni ai upa pawh lo ni ta se, enge intih pa vena lo awmna laiah hian hmeichhia chu kan enkawl tur anga inngaihna, mawhphurhna keimahnia indahna kha awm ve ta. Chu chu hmeichhia intih khawngaihthlak si bawk bawk kha chuanin eng nge niang rilru hi buai duh em em mai a. Chuvang chuanin hmeichhia an intih khawngaihthlak vel hian an thinlung tak tak a ni lem lo a ni. Min hneh an duh vanga an lem chan a ni. Thenkhat hi chu tih kha i hriat ve ngai a. Chuti ni lo chuanin hmeichhiain i rin loh deuhin a duh dan hian a ti kual thin thei dawn che a ni. Chutah chuanin ih hmeichhe sual phei chuanin kan sawi tawh ang khan hei hi an hmang tangkai thiam em em mai a. Tin, ih hemi point bika ih bank ti varah chuan ka tih ang ih kawppuiin a mahni intih khawngaihthlakna boruak a hman ngai lo va, a chapo deuh lah a ti mai ang maw? Nangmah zawka kha i indah hniam a ngaih fo a, amah zawk kha i indah san lah fo fo chuanin kha hmeichhia khanin i thinlung hneh kha A tum over lem lo ni, a ngai pawimawh over lem lo che a ni. Te pawh ti ila, ka sawi sual tam ka ring lo, za sum riat chu dik ang. Chuvang chuan hmeichhe ngal thuam hlawm em em mai, tha ber te zinga mi pawhin pahnihna chuan mahni intih khawngaih thlak, mahni intih khawngaih thlak, intih khawngaih thlak na boruak siam hi hmeichhe ina an ral thuam tha em em mai pahnihna a ni. Awle point pathumna kan sawi hmain hetiang lampang video hi kan siam fo thin a, ih Khawlbawm channel ah lo kal la playlist ah khanin inngaihzawnna tih playlist kha kan siam a, khatah khan hetiang lampang hi kan dang a, kan dah chhunzawm zel dawn a, a khat tawkin kan rawn dah zel dawn a ni tih kha kan sawi bawk a, tin he Khawlbawm channel tuna ih en lai mek ah hianin games lampang live kan rawn khelh tam thin avangin ah video a han pa upload na Khawlbawm two tih channel kan rawn siam thar a. Khatah khan thungaih nam tak tak te kan rawn dah leh thin dawn a, chhan chu he channel ah hian thil chi hrang hrang kan ti kual tawh a, a chi rei deuh a, thenkhat tan eng nge niang a hnawk thei a, chuvang chuanin amah erawh chu keimah thusawi bik leh hetiang ang keimah atanga i rawn awm chhuak ang chi leh keimahina ka rawn sawi bik chu hemi channel ah hian ka rawn dah zel ang a, thungaih nawm lampang ang chi te khatiang lampang kha chu khawl bawm tu tih ah khanin kan rawn dah thin dawn a, regular deuh chu kan lo la dah thei lo ang a, amah erawh chu kan rawn dah thin dawn a ni tih kha ka rawn sawi bawk a ni. Awle point pathumna kan lo kal nghal ang. Taksa tiin kan han dah tawp a, sawifiah deuh hlek a ngai maithei a. Amah chu tam tak chuan in hrethiam ang a, he point pathum nei chu a na zawng chuan an hmang lo maithei a. A bik takin tawngkam mawi lo lo ni lo se, mipat hmeichhiatna lo hmang tawh, virgin tawh lo kan tih ang chi te hianin an hmang thiam leh zual a. Amah chu nula la thianghlim tha chuanin an hmang tam lutuk lo pawh ni maithei a. Chutih lai chuan tunlaiah khawvelah sualna sang tawh a, Mi an advance tawh a, chuvang chuanin tleirawl te tia pawlawng hmang an awm mai thei. Mipa hian kan hriat tur chu mipaina kan thupui ber chu mipat hmeichhiatna hi a ni, a tih loh theih lo a ni. Mipaina kan ngaih pawimawh ber leh a tawpa kan goal ber leh nge nen kan kan thupui ber chu tih khan a fiah mai ang a, mipat hmeichhiatna hi a ni a. Kha mipat hmeichhiatna kha hmangaihna a tel loh chuanin mipat hmeichhiatna zawngin a kal a, tawpah hmeichhia an bum thin a ni reng a. Amah chu kha mipat hmeichhiatna an thupui em em a kha hmangaihna in a control thei tung ta. Mipa in hmangaihna a neih chuan mipat hmeichhiatna kha a control thei ta a ni. Amah chu mipa in hmangaihna a neih loh chuan mipat hmeichhiatna kha a thupui berah a awm a, nula tam tak an bum thin a ni tih kha kan sawi tel pah zawk dawn a ni. Chu chutiang chiah chuanin mipa hian mipat hmeichhiatna an thupui em em avang hianin hmeichhe thenkhat chuan chu chuan hre fu a, an taksa hmang hianin mipa hi an thunun thiam em em mai a ni. Mipa. Hmeichhia, ka sawi eng nge ṭawng ka mawi lo ni lo se, lo hrethiam ta ula, a na zawng zawng chu ni khiang lo mai thei a, engvangin nge nuthlawi zuna uai te hi a nat em em kan tih chuanin ih mipat hmeichhiatna lampang kawngah taksa han inkhawih sak leh ka tih ang neuh neuh ah khanin nuthlawi an lo nih tawh chuanin thil an lo tawn tawh hnu ni vangin thil harsa lutuk lo lo ni ve thei ṭhin a, nuthlawi zawng zawng chu ni hauh lo anga nula aia strict strict nasa zawk te pawh an awm tam tak a ria, amah chu a nawlpui angin kan sawi lo thei lo va, chutah chuanin. Nuthlawi zuna uai a na an tih na chhan te pawh hi an confi zawh vang a ni. Confi kan tih hian tawngkam leh ti zawng zawng aimah chuan taksa han indeh te, maw awm han inkhawih leh khatiang ang neuh neuh te, taksa dang dang han inkhawih vel te kha nuthlawiah chuanin an mipa an hneh duh tak ah ngat phei chuan an lo phal zau deuh tawh thin ta. Phal zau loh ngawt dawnin la an vawi khat tihna ni tawh lo ta, an lo tawn fo tawh a nih vang khan chu tak mai chu mipa ina kan hriat loh thin hmeichhia ina kan bei nghehna em em a ni thin a ni. Hmangaihna emaw kan tih tam tak te pawh hi dik tak a sawi chuan engvang nge ka hmangaih emaw kan tih thin kan tih chuan kha mi kha ka duh hun hunah eng nge niang ka tih ang zawng khan ka lo khawsak pui thei. Ka lo khawsak pui ka tih khan hei mipat hmeichhiatna va hmang ka ti kher lo ania, mipat hmeichhiatna lampang hawi taksa kan sawi kha taksa hmu hrim ah hmui te pawh ania nga awm te pawh ania nga nghawng te in khatiang a inchulsak te pawh a ni mai thei a, khatiang ang chi duh duh a kan lo tih theih tawh ang chi hi chu a zun hi an la lehzual bik a, chuvang chuanin hmangaih amaw han intih te pawh hi awl thin a. Chuvang chuanin hmeichhia hian an hmang thiam, an hman thiam phei chuanin mipa hneh nan hianin an hmang thiam em em mai a ni. Chutah chuanin kan hriat tur chu hmeichhia hianin i lung tih awi nan te maw i duh zawng miah ni chiah lo thil an thleng a, i lung tih awi nana a inphal riau zel thin chuan ti mai ang. Kha hmeichhia khan nangmah kha hneh tum che a ni tih hria la, chuvang chuan hmeichhia hi hlauh a ngaihna chin hi a awm thin a. Mipa hian mipat hmeichhiatna kan duh lutuk avang hianin he lampang hawi kan duh lutuk avang hianin khatiang anga min phuak bettute pawh hi kan lo Inveng zo hman meuh thin lova then chuanin tul lo deuhah pahnih khatah hian mi tha lo mi tha lovah hian kan ti ang e, kan tan reng theih phah a ni. Chuvang chuan mipa tan hei fin a ngai em em mai a ni. A na zawng zawng chu ni lo anga he point pathumna hi chu a tawp vek a ni bawk a, kan sawi deuh duak a. Mipat hmeichhiatna lampang hawi taksa hmang hian hmeichhia hian mipa hi an hneh ve thei riau a ni tih hi hriat a ngai a ni. Chutah chuanin an inchei danah te pawh nia i mithmuha an inchei duh dan te a lang tur lai chin han tih lan mah mah ang chi te kha tiang i hmuthmuh laia a chin riau chuanin hneh che tum viau tihna a ni a, phuar peh che tum tihna kha a ni ve thei a ni kan ti ang e. Chu chu hriat tur a nia. Tin, nupui pasal inneih tawh hnuah pawh hmeichhe tan bik leh zual mipa hian mipat hmeichhiat nan thupui kan tih ang chiah khan kha lampang kha ngaih pawimawh thin tur a ni. Aa kan pasal tan khan it awm a awm thiam tur inchei danah pawh ni ta se kan unaupa pakhat phei chuanin hei chu a amah na lo en chuan a inhre tho ang a, ih ka sawi lo ang a hming chu a nupui hak tur atan khan hei ih kawr hnuai hetia len ang deuh a a hming pawh ka hrelo len ang deuh a tia awm thuam ang chi lang tlang deuh ruak ang kha tiang kha ka duh ni zawn a ngai a ni kan tia ngati nge chutiang te duh te aw ka nu hian ha se ka duh mut na a ti a ho mai mai mang in aw kan tia mahse mipa thinlungah chuan tam takah chuan kha kha ho miah lo a chhan chu mipa chuan kha lampang khan thupui vangin khatiang lampang ang zawnga Hmeichhe an nupuite pawh khanin an pasal te an tih lungawi thiam kha a ngai ve a, a chhan chu inphuang hehna hmanrua tha tak a nih vang a ni tih kha ka rawn sawi duh a. Tin, nula tlangval inngaihzawngah phei chuan fimkhur a ngai em em a, hmeichhia hianin mipa an hnehna hmanrua tha em em mai chu mi taksa hi ni. Engti kawng zawng pawn an hmang thei ang kha kha chu tih kha lo hre bawk turin ka ngen cheu a ni. Kawla tunah khan kan han sawi thuak thuak a, point pathum chauh kan sawi a. Kan sawi kim fel fai lo va, video hi hei duh a han ti ti hi chuanin chuvang chuanin kha bak te pawh ka sawi tur tam tak a awm ang a, eng pawh ni se tuna tan chuan kan duh tawk ang a, khami bakah i hriat in neih chuan comment ah te rawn sawi ula tin topic chutiang lampang chu lo sawi teh ah tih te pawh in nei mai thei a, tin ka sawi tawh sa channel hmasa ka dah amah chu a chhiat hnan tak ih ka lak chhuah ka la chhuak ta tho ta. Heta ka lo la upload si loh tam tak te pawh a lo awm a, 20 30 chuang upload tur te pawh a lo awm a, chung te pawh chu a lo chang a. Sawi tur ang khanin he channel ah hi chuan keima thusawi leh keima games eng nge games khen ang chi te kha tiang kha ka rawn dah hnem deuh hlek dawn a, a chhan chu channel pahnih kan siam loh chuan a chi hang hi tam tur a, chuvang chuanin. Khawl bawm tu tih ah khan muang changin video dang eng emaw hmuh nawm tur kha chu kan rawn dah ang a, nitin chuan kan rawn dah thei rih dawn lo a, amaherawhchu chu kar khatah vawi hnih thum ang chi te kan rawn dah chho tan ang a, tiang chuanin channel hi kan han sik sawi deuh hlek ang a, mumal deuh hlek a kal theih nan tih kha thlir tute min lo hriat sak turin kan duh leh a kan sawi leh bawk a ni e. Awle khati zawng kha tuna tana kan sawi theih chu ni ta se, i ngaihdan te i feed nangmah a A thawh dan i reaction kha comment lamah ka lo chang a, ka lo chhiar ang a, tichuanin a video dangah ka inhmu leh vek dawn nia, khati zawng khan inphawt rawh se, thiltu zawng zawng te in zavai chungah lawmthu ka sawi e.